Facebook account nen eng website nge eng application ten nge kan thun som ti Facebook application atang hian thlir ho lokam Facebook application kan lut ta chuan helai line pathum intar thla hi veilam panga mi hi kan hmet renga kan hmetanga chuan settings and privacy tla kan hmet lenga chuan achungah hian settings kan hmet leng ta khan heta hian your activity ti kha kan zonga ta chuan apps and websites ti kha kan zonga ta kan hmetanga chuan hi alo lang tani heng ho hin tani i Facebook account nena i lo thun som application ho chu heng ho hin tani chuan heng ho zinga hian chuan bak kha alang lo ni chuan more ti hi hmetanga more ti kan hmetanga lo lang mem hi ti pawh kan nei nga me ni heng ho hi in dur lo chuan expire to pe chuan in expire ho kha in dur chuan in renew le thia chuan in dur lo chuan in remove thi pakani pakati hmet china kan hmet ta chuan heta hian remove ti oma lai pawh hi mo aka remove ti kan hmetanga ei hmet le mai turun remove ti kan hmetanga ti khan engemaw thila in privacy thila te pawh min unlock access thi to don lo ti na ni chu in remove fek don ni in dur lo ho chu khan khan zawon mai pakhat te ten in enanga in dur lo ho chu hei in remove mai don ho song song tu to kam